na hian zing dar li ni chu vo in hi ni so mania nak tu khi kan chante pahni ta shi le baby birthday ani don ani chu chumi chu a birthday nei tu te pahni hianin Fuji Q Highland akalan rotta ni chu ama tang to in mo an birthday akal turin chumi chu prefecture Yamanashi prefecture a omanita a chumi chu Tokyo chang hianin kilometer sumkwa pathum lai ni chu chumi hmuna chuang kangkal ronta a chuan kaya hian bei ina karya kanga bei chang in zinga kan kaldon tina ni chu chuan kan chante dang te hau hi chu kan zinga train station an ron kalanga train station a kan in mudon tina ni chu chuanin video te kalanga chuan video tuna hian zing dar li ni chu kan chante birthday khanya engma kha kan le bok siro hai tuna hian man model in dar li a ka thawa present le turing ka kal ni chu mo enge le tu pro chu shi chu ngo ni chu shi ma si Mình còn cần cho hàng sấy tệ đấy. vì là hai Fuji Q kan kaldon ni Fuji Q Highland à. Fuji San kan hu don tin ani chuma. kan hu nge ka be sim e te buin ti kumori da re Cho o le pa kan lo me Ni ba te ke chen ka chi ga Chela o top ta ni chu birthday ka. Buin an birthday man kan kaldon ni chuma. Lang la ba. so lu e me chu ti be la post li to la bang ti langang Tapos to tak bonya. Mini zangi kal ke in akabani. minute sorry Mini sari ke in kaldon tina ni chu. ui kan thom ma to re se re Darli chang kan le tho Darli chang kan thau to ni chu. ma le tho Ngareng kan ngaya mo. ba khu phot la ka ni Yeah. ba ki ba Happy birthday. Arigato. Kashi happy birthday Happy birthday. I want you nothing. Arigato. Arigato. Ah. Thank you. let's go Let's go. sorry guys we are so late Birthday card can being on You can make here, I guess. Guidance will be displayed in English. Here. okay Suica card kan siam do ni chu hemi Suica card tang kai vi nu chu ticket station tina ticket le ngai lo khan tian Suica card kan nei hi chuan in tip na tur lo oma kan lut lang thei mai nei chu station tina ticket le kha boi thlang ve thina chu wang chuan Suica card nei hi tang kai vi phiana vo ina ai kan siam ve cha do ni chuan ti hian Shinjuku lama kal tur train kan nga mi ka Shinjuku station na kanon menu chuma. your camera is so nice Oh, yours is more nice. so nice Sing hin tam lut to kani chu. makeup kan na tilaw ni kan ro la in makeup don na hianin Shinjuku station chang han kan chuak cha
puna kan chuak changa chuanin apia deuh lawkah sawn bus ticket lakna awmani chu chutah chuanin bus ticket kan langa Fuji-Q Highland thleng busin kan kal dawn tina ni chu Hi. Her name is Sangi. And our friends are there. They are buying ticket for us. We will just follow them. Yes. Kan tlai to ni chu mo bus kan la don na chu mi chu to na hian training kan kal le don ni pune say something. We are late, so Yeah. we are going by train. sumi so chu kan chuan na tur train khala ni lo ni chu kan chuan na train tur chu minute som emaw minute som panga vela lo thleng dawn che a chumi train kan nga pa chuanin convenience store a te kan han kala convenience store a thil ai tur te kan han in le ya dar kar khat chuang train a kan chuan dawn awangin kan ril te lo tram man pal thei mo khabang han kan han in lei ve ni chu You don't like this? This is a 209 train for Takao. Chai kan ngai lom kan chai. Chai. Lenga chai kan ngai lo. Lenga chai kan ngai lo mo. Tuna hianin a hmun kan thleng tura king kan hmu ho khi kan right tur ania chuan heta alu man hi entry fee hi mi pakhat tan sang sari zanga ani a chuan a chunga kan om chung hi chuanin kan du chen chen kan right theya kan du chen chen kan om thei bok tina ni chu thavere utu hita asen kan hmu ma sakber hi kan chuan ma sakber na turna hita en mai hi chuan hlo om vak lo ni chuma se kan han chuan cha hi chuan lo hlo om be re u tu ka a chung ber changa a sang ber changa kan chuk thla pe chanin hei ke ma ni hi kan kang fe kan ni chu hei mit po ha an meng chang am lo ni chu a hlo om be re tu ka ma se hei anwam be thang hei Next chuanin hei hitami Fujiyama a hian kan chuanga Fujiyama hi world record lo ni ve to thina nia hei asang lama te le achak zonga te world record lo ni ve to khania mo hlo om lu tuka baka aki koina salu tuka kan ring hi tliak mai do ne moti tur khophianin a nei chu Hi kovela hai atlo ber pol khan chu mo ma se kan right don thau tan. This is the craziest one. I'm so scared. Okay. How are you feeling? I'm so scared. It's fine. I want that thing only. It's 360. 360. Hey, come here. Spider one. I want this. Kan right zo le cha ni chu ki the. Spider-Man ang deu come on.
Ôi, nào ôm bé, sang lắm bây giờ. Na chuan chidi kan en don ni chu mo. My battery is going. I don't know anything. Who are these? It looks like Benton. Yeah, I only bet. Flash free lo cả. Anh nào ôm đôn tụt. This is just like a joke. They're so funny. Daru. Oh, dance. Tu na chuan in a top na bera kan chuang to don. Yo. You're always gonna be mine, we're gonna be